thla hi a hrang thei tak tak ziak tu ama pusang te chak chuak pi pu te atanga kan thon thu ang deuh maya kan ngai thin thla hrang kan ti fo hi a om tak tak ni in ka hria min ti na ngai lo na in an lo om thei tlat mai kan nau than nguri le a thian te tahan Burma om te sumdong in an ron zin thina chuta an soi ka hriat reng chu an venga mi papakhatin a bong te lo ho lo chu azonga leilat sirngo karvela a hruine na tang ani ringin tlailam ni tlak don suar suara avaluta thom a hretamaya bong te bo emotia nimbuk karvel chu avabia an unau pa ngei mai akor hak lai dik tak nen nai set sota ngoi renga dingin alo chiat khum vak maya a hlau lutuk chu ina a ho a ina thlen rualin a unau pa accident awanga thi ruang po chuan ina rondeng ve chi ani he unau pa hian atina lawa ma se rap thlak taka lo chiat khuma wang khan thi ngamina khuwa sika chu chuan anar flama le a thuak lama that lo na neya a ril ru apiang sual der mai ani anti kumsang kha jakwa somsari pasari khan kan thian pa a ming soi lo maila rian tamba ka achung te po anja oma mihring khosak phung pa ngai aya chelei luak deuh hlek hi ania bil kunga atla hlum thut maya athi zan chu kan duty zan ania duty post hi hmun hia kan neya main gate lama pakhat duty a outpost a ka duty ve thunga ka duty hun hi zandar ko tang som pakhat thleng ani ti chuan ruang chu kem chunga chuan kan tlai war puya dar som le chan ve rik chuan main gate lama duty chuan sanadar chu voi khat ka khong ribal maya sana hi dar kar chan ve dan zela kan vo thina dar kar chan ve che duty ka nei ta tiril ra nin duty post a chuan ka thulu che tia chuan kan hnung lama pen thom ka hreta a duty NCO in duty ron check ni mai tur anga in ka hmalam iat zathum vela hla chu ka thlir deya ka hnung lam ka en lo ani thom chu lo hnai tial tiala kabula lo thlen chuan min beta hau lo mai duty post ding lam konga chuan ngoi rengin kan mi thilumen puime ka nge ya chu a chuk thata del del maya ngo thlengin ka thlir liama ngo thlen hnu in kain ngai tu fi man chawani chutia thian pa thla ngei mai ka hmu ta ga chuan ka silai semi automatic loading rifle chu ka lek chuak ngala a magazine chunga mu chu a chambara ka lot ngal rap boka duty post si a che pang reng sia kha thla khan min lu chilta se ka tan chet ngai na om lo ti ka hra chuak thuta ka dok chuak ngala ka omna tanga pen som vela hla tren cha chuan kap ngal mai thei tur chuan ka bok phei ngal rop mai boka chutia ka bo pheina lama chuan ka man mo na lama ka silai back side a chuan ka khabiding lam ru chu ka tau pal ta hlau maya thla hrang kap tura position lak po chu ka ngai tu thei to lo analu tuka ka room char char mai ani main gate lama duty vula ero chu kei aina lo ti buaina sa a tremwal pho ni ber mai zan khat mai adu tok lawa thla khat chung te meu kan platoon pum pui min ti buai ani thla hrang hian thoma nei theya tharui po anei ar chiar chopina suan nol thei bok nel ngot chian ni lawa chau chian ni heklo an du phot chuan kan khum bula ngoi rengin min lo en vung vung theya tukver kong kha kan kal thap te po an ma ni mu thei si lo hian an hong riai riai mai ni thahruian nei tlatin lang dar otikani hi he thil hi kumsang khat jakwa somko pariat koma kanu thil tonania asai chuak thangam ngai mi lo thina ma se afa ten kan riat chak em awangin soi turin kan nor char chara ti chuan min hrilta kanu sei hi keima angin karon sei chuak ange kumsang khat jakwa somko pariat bu lu chu hun lai ania kan tul em awang hian lowa kan riak thina cholnia lo thleng dona kan howa tho tan ri alu le tumin ma se tho tan alo in her chuat chuan ka pasal chu adam lo tawak maya lo lam tul box inen ka fa te chu an pa lo ngai sak tur chuan lo lam riak tur chuan ka liam san le ta a he mini hian kan ri te nu pa chuan lo riak lut ve thowa ti chuan chhun lama chuan ma ni lo lama kan bunga zana ero ri te thlama ka variak thina atuk le tho le ni tlai alo ni chuan luya chak ai man turin kan kala kan man hnem khop mai
ti chuan thlam lam pan turin ho zai kan rel ta a thlam lam pana kan ho lui kan chua san trep tia chuan nu chang na tuar thom ri kan hreta kan ri te nu pa a pasal hi ramwak mi pasal tha ni a chutia thom kan hria chu mak kan ti a kan ngai thla chianga kalmai na chang po kan hrelo ma se ari lo chuana lai tak kan hra chiang thei lo kha amak kan ti hle thlam lam chu kan pan le ta a thlam kan han thlenga kan soi hawa mak kan ti tlang hle a an ni nu pa hi hemi zan hian thlam bul thlam atanga hlam ni thum leka bu zem a ri tum an ni a sazuan tam awanga ri tum an ni nge ma se kan thil hriat awang chuan ma ni chaw thlam ka riak tur chu min ngai tu dewa thlama chuan kan riak khom ta a jing khua lo wara kan bu lak bok chu kan chhun zom le ta a tlai lama chuan ei rong bol zo a chote kan ei kham hnu chuan kan in kat den mai maya zanda riat vela lo riak chuan a pasal chuan keima akamut ngam lo te min zota ngam lo ti kha nu changtan kain thlahung ve bok si a an bu zem ven ngai bok nen bu zema chuan riak turin an pheita a thlam kong khar chu nam tol ang chi mai kha ania ka khara puan thua chu ka phela muthil zai rel ka tum ve ta a ma se ka mu hil mai thei lo tlat a ma zana kan thil hriat khan min la ti buai reng maya dar som vel lo ni chuan tap chaka mai eng chu ka timita kalu khambula chuan ka torchlight sel thum chu ka da a ka mu hil ve ta ani ma se dar kar ni khat po ka mu hil man lawang tia chuan ka har hlol mai thlam lu ka chu ke pen ri thom hian aron ri phei chek cheka thlam kong ka zon lo thlen chuan a ding ta chat mai kong ka la chu a kal na om lo chung lama hria ton mai ani box si ka hlau lutuk ma se ama hriat ka du tlat awang chuan ka puan sin lai chuan in tuam tha in ka lu chu ka da lang lui tlata lukham bula torchlight chu ka la a me en kan tuma amak lutuk a eng thei tlat lo ma se thla chu bial lo ma se a eng ve deuh thawa chutia kong ka bula adin hnu chuan kong ka chung chu a rit renga reilo te hnuwa thlam kong khar chung onga chuan meiche pakhat hian alu a ron rol lut ta a asam chu a sei em boxi a hnute a ron da lut le a hnute la chu khovel hnute ka hmu to a tlukpha an lo om lo fual na men loin alo fual boxi a ron tong ta dar otikani hi a ron tir ngot maya makka tilutuk engtin ma min tilo chuan a seizo chuan thlam chu akal san le tamaya akal felta tia chuan ka thian te nu pa ri na bu zem a chuan ka tlan pheya ka soita a ka hlau lutuk chu mut po mudu to lawin ho ka rot ta a ka thian te nu pa chuan jing lam dar ni vel chuan min ho puita a kan ho a kan kal zela khua po lang phato tia chuan patling pathum kan to ka khungen kaldon kan zo chuan ni zan khan kan khua ron pem thar pidar oti chu komthlang khama atla luma an pariak daya kan zuk hrilange an lo ti a makan tilutuk kan thian te nu pa nen chuan kan in ena in lam chu kan pan ta chara mi thina po kal ngam lo chuan pon po hi kar khat don ka chu ngam lo pha ka ngai tu chu apiang hian ka thawa min man tlat zelani putluanga tha ziak tu du zuala the wizi greg aizol veng pakhat chimlama omania putluanga hi kan sarawanga thi ani anin lu hlui omten tun thlenga atha an la mu thin le a thom an la hriat dan chan chin ania kumsang hi le pani komathi kha ania a toy zong in soi maila a thi nu rei vak lova anin lu chu a chung ten an chhuat sana an chhuat nu rei vak lova midang in an lu ve le ngala an lu atanga kar khat vel leka a lu thar te nu la in putluanga tha chu a hmuwa ama soidanin chuna keimain thutlenga muchungin tv ka ena papakhat hi kongka pokik lovina lo luta kapu engei du katia min bemia lovin ruma lutlang ngala kapu tu ma anom lo engei duwa ti pain ka thowa alu na room kanu le pa room lawa chuan kawalut pai ve ngala ma se alo om me lawa tukveren khar vek boxia ka hlau lutuka kongka po khar lovin then oma ka tlan pheya thenom teina ka va sei chuan eng ang mel pu nge
eng tin nge a in chei ti in min lo zawta a in chei dan le mel put dan ka sei chuan an fa te chuan oi ha an ti a an nu ber chu anui ringota kal ro kong ka chu ka va khar puyang che a ti a kan va khar ta a kan ina chuan ka om ngam to ri lo awangin ka chung te ho ma chu an ina chuan ka oma a ti a zana thom an trefowa chawka bung bel te hi atla rum rum angin an ria a an va en hian engma tla phei chu alo om hran lova ma se engemaw awangin chu in chu an chhuah san le a tunah hian midangin an lua le to a chu in lua te an nu ber chu thawm an hriat ve le ve lo ka zawta ama tawngkam angin kan sawi ange a tirah chuan kan hlawa chhuah le mai kan ril ruk dewa kan fa te pawin an hlawa ma se in lua tura van mai baka then om ten a hlo om zawngin a chelewa hlau su min ti bawk awangin tunah chuan ngaia kan neih to a a chang chuan kan hau thina tunah phei chuan kan chhung kwa member pakhata kan ngai to a ti a eng tin nge in hmuh dan le a thawm in hriat dan ber ka ti a a tirah chuan chawka bung bel lama a che a hnuah chuan ama kan hmua a lo lut a a lukhum te hi almera chungah te a dah a roomah te a lut kan hmu thina a rei deuh hnuah phei chuan kan TV en lai te hi a lo luh rual hian a rawn off ringot zela a duh hunah chhunah pawh a lo kala hlo enah kan en tawh lo hrim hrim a zanah kan mut hnuah thawm a neih te hian ka fa te hian i beng chheng te an ti mai mai tawh a reh deuh phei chuan kan khua har tawh zawk tiin min chhanga thil mak tak chu anin ka hria ramhlun not pa ti ziak tu John hnamte ni zan ramhlun veng ka leng chu ramhuai lampang kan soi tui tap heng chuan kan zingau pachal chang tak mai pakhat ti ka han khilai veng chu somriat kumvel khan chitelui lama khuan huan kan nei ve a chhuat chawng ani wang in ria pawh kan am thin hle renga tum khat chu sipai polin to torot an ham don an ti a chu hun thlahlel ni mo kanu le ka farnu te chu cholni hmang turin inrin ni chuan min ho san ta a cholni lo thlen chuan kor thlang lama chak ai lo fahran te man tura om takin ti in lo mong lama chuan tui thol nen chuan ka chuka heti lai hian chawhnu thlang a herma to ang ka thleng thata chu rin ain ka lungpho apiang maya chuan chak ai chu alo tama ka tui pawh chu keng ta zel lo chuan ka dah ta a luidung chu ka zawh ta zela ka man zel mai bawk si a ka kal thui viau ni tur ani khua chu a thim dawn ta ruai maya a rem zawng a pianga tawlh thla ka ni bawka ka let leh tur chu ka bo ti ta der mai khualah chu a thim a chha chu ani ta mai si a eng la engma ka nei si lo ka kal na nia ka hriat ang chuan ka pawng kal let ta chiam maya tui fe ka kal chuan khua chuan min thim hnan ta ma se van ne siamin ka hma hla deuh taka chuan chak ai khor kal om tak mai chher chi hi ka hmu a ka pan ding ta nal nala an bul ka thlen chuan ka om dan te ka hrila nula le tlangwal fel to tak rual an ni a an ni chuan ka tui dah na bul thleng chuan min hruai kira ka lo bonus a hle ni tur ani a let zawngin voi tam tak kan kal nge ka tui dah na kan thlen chuan an mei cher chu min pe a mei cher tur dang an la nei thu le mei tal po an ken thu min hrila chutin na ti in an mei cher po chu ka ken sakta a tui thol nen chuan thlam lampan chuan ka chhota a thlam ka thlen chuan an ni chu chhawna kuk deuh rai chu ka tum te lul nen eng pakhat ma ka hmu lo mai pawh ni lovin khau cher hram tak ngial pawh ka hre zui lo eng mi pawh ni se kha mi zana ka mi ton te chungah khan lawm thu hril hi kala chak reng ani a ti ani